thlir tu te chi bai le vek ule tun trum chu atak nge a thil thleng atak nge an thil ton du sak taka a story min ron pe tu ka dong hlo maya abula tanga atop thlenga he thil thleng mak tak mai himin lo ngai thlak sak theu turin ka som tak meu chewani tharau sualin nauten ule naute a khoi ziak tu rcs ha tuna ka soitur hi thon thupa ngai ni lovin atak nge a thleng ka hriat chian ania atong tu ten an soi pi lama tlema zong ka hriat chian ka lo bel don ani tin atong tu te mingle amun ma thup ni se a chan chu atong tu te tan zana le lungti chia an natna ti thar le tu ni tha ka ti lo wang ani e he thil hi sang ni panga le sang ni paruk inkara thil thleng ania van doi thlak takin ka farnu pasal hinat na sang awangin na boral hlo maya lungti chezual turin fa pakhat nein thlathum mi lek ania an fa masaber le an nei chun ani nge boral ta chanchin tlem soizau dewila kan mak pa hi rui hlawin achi ave rep kha ania anun tepo akholawin kan hria theu angin sualna chuan sual vek a hrin bel thin ani kha ka farnu ne na anin nei ma hian zu hi a in zeu thina anin nei rei chho zela azu in chutla anekin a in na sa zual dewa then khat te anglo takin nun thalem lo te po nule pa anni to hi chuan puitling takin malaman pan thina ni ngaya kan mak pa ero naute an nei thleng pon in siam that anekin zu mai pialama damdoya khoi chhota zelani chu ti renga anun aman nu in sumle pa ya in dai lo chin a thleng ta nge rui lo tel lo om thei lovin ruk ru le dik lo taka sum muturin a khosa chho zela atopa phei chuan silai le chemle siam hrei sang mangin mizoram chunga naik bas lampunin an suwa samta hiala man tepo an tok ngun molmol hle ani a boral ma atanga engemaw thleng om hi ngai thla ho photila ti chuan amalte te in kan soizel don nia siaha civil hospitala reife an kol nu in anuk acha ma in motor an suwa samna huna chuan ama mel pu ngei maktak maya a khosalai muwa soi anom nual maya chiat tok mek te hriat lovin civil hospitala a omlaya anuk cha hun nga ka an kholam anin leng then khatten an ti na an soilok ani a thi nu chumi zan la chuan thoma turu in na huang tau ngal em maya amalte te in soitanila tin keima ton angin soila ngai thla kan ruam deuh ma na pumoya le a thian pa ton ruang moga kan thian dona khuwa tanga kilometer sri don kan in khal thlen nu chuan ka thian pa scooter a thimia maya siam tu marei fe kan be nu pon a chiat na reng kan the theilo ruang mok tura local ve te chu karin an local ve boka kan chiat na mun lo thlengin buaina kan to kem ti min lo zotin min lo ngai ven wata kan chanchin kan hrila kar khal tu chu lo chuakin kan scooter chu alo start ve china avoi khatna anung le loi si angai na kan thelo hle phim khur thua karma chuan keini tlanin in ngak pa zel chuan kan tlan ve mai boka em phei chu kan tong lem lo nima se ka thian pa chu azia dang riau maya nima se ka ngai vente chiam lem lo ruang lo phurten en chuan kongchan vea chuan in tokin zunram thiar rei lo te kan din lai chuan ruang lo zui tu te zinga chuan kan mi thi kha zung tur ni om taka motor tang alo chuak chu ka mu chiang in ka phok chung mai midang la in mu ve om pon anom lo sei chuak mai ngam hek lo le kholam pan chuan kan in khat let le ta kan tlan pa chuan ka thil ton chu ka thian pa ka hrila ingi motal hriat anei vele nei velo chu zotin min chang du mi lo khuwa kan lu trep nu chuan ka thian pa chu atong chuak ve ta chia mai ka thil mu kha a mu velo thu soin dot ka soilo tiro alo hre chiang ngal viau kan scooter chiat lai khan soingam si lovin ke ain alo mura pom dei zo ka lo ni scooter kan da na zone kham sang vak lo tang hian kan mi thi ngei thla khan alo ni chu ni in alo soingam lova
hei hi kan thil ton chuan i deuh mai ti in pamawi te thian dun chuan an soi ani thingpuilum thalai te thil hmuh ve thung thingpuilum turin veng chung thalai te a pali min ruatin mipa pakhat le hmeichhe pathum kan nia thingpuilum na hi mi thi te in kongka zon nen in epin akara kongpui zau em lawin dai danin kongka alut le chuak te chu chiang takin a hmuh theia zandar sari le chan ve vela ruang chu lo thlengin kongka an lu pui don lai chu lo thlir ve rengin kuang bula chuan kan mi thi pa chu alo ding ve kur maya ka mu sual ti donila second som ni vel chu alo ding renga ka hoison ngam lo zok ka chek non tlut maya ni tin keima ringot chuan ka hmutlat lawa kan pali chuan kan hmutlat maya ni kan khotlang hruai tu pakhat chu huin chanchin kan thrila tlaivar po kan ngam lo thu hrilin chuan lam min siam saka min hotir tur chuan kan gen ta top maya ni khohar in riak te thil ton ve thung ke hi thlashang ram huai lama doi chi kania nima se khohar in ria ka thul ngai kala shelo kanom samwak lo pon kain ne ram thin ka fel le tlom ngai na wang ani hau lawa ka pa bawra laya thalai te tlom ngai zia ka muin khohar in ria tlan chiat san thei kani lo ti ka hria karil ruwa chu thil chu alin tak em wang ani khohar in ria puitur hian thian hi pali panga ka nei zia zuan in masajia ma se zu in mi kan velawa thian te pon in ve tur pon min nor ngai lem lo tun tum zong ni danga ka hriat ngai ni em lo anton an soi ka hriat in zurui chu ka du tatlat maya hemizana na hi chuan no ni le achan ve ka in ve hialani athok po athok thahle mai mutna kan pha rual chuan kamu hil ngal bora ka thilin kha athok thahle tepo anima na ruimia lowa khohar ina kalori thin to zanlaya har kanei ngai mi lo hemizan zet zong karui te lul nen ka thang har hlol maya sana ka ina dar khat le minute thum malo nia engma po thil thleng po aum chuang lo ka tui hal chu thawin tui ka ina ka in thiar le te ya kamule tur chu chaukalama thim china pen phom ni om tak ka hria ka hriat sul nge ni tia ka ngai thak chian le deuh chuan chu thom chu aring tul le ngal ka thauka nga ka han hoi kuala ariak vedang te chu han kimani ti ka hmuwa eng thil chia nge ka ton ka hrelo midangla an mutui em boxi reilo te a thom chu re in kamu hil le than don chia chu kongkalama thom hria in kapun kar tang chuan ka bi deka ka thian pa kongka nai beramu chu nuk che tu an om ti ka han muta a kabulamu nai ber chu kai har katuma a har thei hau lo mai thei to pa atak sanem lai ka sikpil vek pon a har thei hau lo van nei thlak takin in nei tu pa zun ram thiar tur lo thawrol chuan ka thil mu te chu an kiang ve ta chau ani atuk zana ero ka tlom ngai thei ta lo chiang kher mai mi thi chung te thil ton ve thung in nei tu pa ina asoi ruang tla ka tanga azan thum na thleng hi atlang puin khohar ina ria thin ania azan thum na chu ralin in leng po an tlem sotin min ria pui tu te chu kan chung ko nai vai tak tele kan then om tom ngai zual te chau an ni to hloma kan re tan ta hle mai atuk le zana chuan kan be sei lo lutuk tak mai chu a thleng ta ani kan then om te pa fa le khodanga kan farnu te nu pa le an fa pa pakhat tlangwal te chau chu kan in riak an ni to a zantir lama chuan kan ti in reilo te a mut alo hnaya ti chuan kan mut na tur te pha in ka fanu le no te chu khuma an muwa kero longchera ka muthung engte kan ti thim tana chauka le bathroom lai chau onin adang chu kan ti thim veka mutzai kan relta ani kan mutui ta mo tia chuan ka fanu khumamu chu thlabar ti hriat rengin na au chuaka kan vai chuan kan thau sap ngala enge ni tia kan hanzo chuan kan pa thla in ka oma hian min thuta ka mai min liakin ka au chuak thei mai lawa
atopa ka au chuak thei sha mani ti in na soi mak kan ti tlangin mutpo a chuak to meu lawa mut thil tum le ro kan men pui tlang ang che ti in kan thlamuna ti chuan amu vele mai boka voile khata ka fanumut na chu in nuk san thutin a aule ta chiam maya heta zet zong naute nu mai po ni lawin chu tha chuan khum noya chuan naute nuklu dai mayani kathin rimin tur to lo chuan pon lama me chernen in tlan kualin tharau sual no kian tum chuan ka han beya reife chu engma thleng to lawin ka hlo tlinga ka in ngai ta ani in chunga lut le in kan thla suala chuan chauka a sarep kan da a khel mia mia lai ka mulea midang ero in muang pon anom lem lo atopa chuan a chawin ka chauta a tong tai na ka manga hemizan hian tui takin kan mu thei ta sha mani hemi china hian du to kila keima nge in ka ton le hriat tlem han bel taila khwarin riak an rem zawin khodanga tanga kan chung te po an hota a ria puitu an nei lo atang che in thla chuan anu puile note chu ati boile tan ni om takani sia ha a kapan en kanom lai chuan ria pui mai tur chuan min lo cha a hu phur deuh taksi chuan nar arem mai lo nen kapa ringot vakal turin scooty khal athiam si lawa ka kalpui tange nge ani azan khatnan ka han riak veya ka sana chuan dar som pakhat vel hi ni in nautenu chu a out a chiam maya kan han boi pui le a azoi deuh nu chuan kapa te ti ngai thla in ka tiril la khur zoi to min ti thlabar zual turin thlanglam anin bang rangwa hi ti chiat tum ni om takin a khong ri thoi mai tuma inzo kan ngai lo kan har chiang na sa hle mai sia atu ka chuan ho karot ngal chunga chuti lai chuan kapa te chuan sia halama naute nu le naute chu om chho phot turin an rela ti chuan an rom han ang chuan kalpui tla na ni tin sia ha a anda tum na hi kan in na ni nge maktak main kan in nanom china apasal tha chuan a zui talem lo ni inalang engma ton le hriat sei tura omle to lawani ole khati zong kha atak nge ya an thil ton le atak nge ya thil thleng du sak taka a story min ron pek chunia ngai thatu ten ngai nom in ti karinga du sak taka he story min ron thon tu chunga lom thu ka soi tak mewa ngai thatu te po khan like kha du sak takin milo me sak theu don nia anex lama chuan video munom tak kan thlir hole dona chung te thlir le tur chuan kan lo in pu cha theu don nia tun tumatan chuan in zawa in hun man nuam vek ule